sang ni som ni pakhat kan lo chuang kai tareng maya ama sain kum thar chi bai vek ule kum thar ani boka thawnthu thar nen bulgan an tran le don ania he thawnthu lungkham ban na ti hi kan pi le pu te hun laia an nun dan tam tak tar lan na ania angai no min ti ve nge karinge tumdanga kan ti dan angin zantina da chole mol kan tu manga abula tanga ato milo thlen pui le theuh turin ka ngen chewani Ziaktu thumha tang hian kan tranange ka thawnthu zia min hlutsaka min chhiar saktu tlan hlu khiang te chunga kalom em a pusila lom sangan ka har sat na hria ka story min edit saka wangin achunga kalom em bokani tin emlu sei palian le piti moi ten atul danang zela min puina lawmthu ka soiboka kanau du ngoi an mel kalam mulo chantea zimiro sanga le zo thani kheng lo te min puina wanga ziak pui tling thei kani ti hi kan soidu boka anchunga hian kalom tak zetani lungkham ban na ziaktu tluangtea pa Jote then khat na no pang selem changzo chu hruine na in khai bor treu chungin kho chunga chuan an in zui lut dama leika puya putar nang hlai ralto na pu omna lam chu panin ralto na hi no pang ho zinga hian a tel ve ni ralto na chuan a pu hne na chuan kapu inang mit kha ipai don chuan min per o chuan inang trum kha kan pai sak don chenia an ti chuan ralto na pu chuan tona tuntum nang trom chu arti bo mata ni nu khana hawa payangai lowang nang mit te chu pai mai turania idu phot chuan kalo peng che ma se kholai hin in paidar mai zela kholai nok mai ni in mandu lo chuan kom thlang la main paidai don nia enga tan nge moi ti reng chu le an ti chuan ralto na chuan chep thanga ka duwa ka thian tenen basamula chep thang kan kam dona ka thian te chuan chep thang an nga to te mai nia ati lai chuan an zinga fingwar deuh ber rang chuan a fapa lianhranga chuan kapu in no pan line thang te in kam ve ngaim khoi anga tui te hin chen ve thin dil hlaum deuh an soi te hi imu ve ngaim rul puilian deuh te po hi an soi thina rul then khat chu em tiat te po hi a omen tia lian do te unau saphai mu po kha thing Tluangtea tani an ti khamole chu tiang te chu imu to ngaim tina lo zot ve sek maya putar kai ruma ralto na pu chuan mulove kha kathil tina min da lo ula ti chuan dil hoi chan chin le rul pui chan chin ka hril don cheunia ka nang trom kha lo khom zel bok ula ti chuan ka thil hriat ngai nom deuh ka hrilang cheu an ti chuan no pang ho chun phur ngang mai nang trom ma sa piang mai chu an lo khom sau maya chuta ralto na chuan kapu nang lai chung khan dil le rul pui chan chin chu min hril to la tia han ngen chuan putar chuan ole ka hrilang cheu lo beng cheng lo ula nakina ka nang lai na nu ma hi intify vek don nia ti pa chuan thun hun chu an rem sawa no pang ho la chu putar kha beliam chang chuan ka deuh hau chung hian nang lai chuan en far to maya chuta kai ru ma chuan ti hian a soita man lai hian chimlam hlataka son mi chaw khuwa oma an khuwa po kan khozat vel hin ni ome an kholaya tak mai hian lungpui lian deuh mai kan in tiat vel tur hi oma chulung chu no pang pon to na le in ti lim na mun berania thilmak deuh mai chu chulai velan ran vul te chu an bo ta fo maya a bo chan la chu an rebok silo makhi an ti em ringot mai ni hun lo rei deuh nuwa phei chuan ran chau po ni lovin no pang pon to te chu an bo ta zeu maya chutia no pang thleng mayan han bo ta chu an ngai tha thei lova lungpui hnuai chu uluk zet chuan an bi chiang ta
chu lungpui hnuaiah chuan ru lianpui mai hi alo in kual rui mai chu niin a hla om ngotin ka ring ti pa chuan a hnang hlai chu han zu dala naupang ho la chuan ngak hlel zet mai hian putar thu sei chun zom na chu an lo ngak thapa chuta ti hian han soi zom lein chu rul pui chu an fa tele an ran te ru bo tu ni nge an ringa tha dan turan ngai tu ta an thir deng chu thir kom zum le hriam tak mai an cher tira thir kom hmora chuan ui pui ton betin chu thir kom chu langlo theyang ber turin ui pui panga chuan puanin an ve tlat boka rul pui chuan ui mu chuan atom na lungpui hnuai atanga lo chuakin chu ui pui le thir kom chu adol ta mia maya chuta le thir kom hmor le lama chuan hrui fei takan lo hlina wangin khuwa mi pawm zong te chuan an thir kom hmang chuan rul pui chu hnu chhuah tumin an pot ta ma se rul pui chu sei ma wangin an kholaya chuan a in zam rei rui to mai sia po chhuah vek theni tak lawa chuan rul pui chu an sa chhum taringot mai ni abung le lam akua pil tur chu khopui riang mai hian ri tarum maya ari han re fel meu chuan chu rul pui kwa tang chuan tui hi aron chik chuak ta pura chu tui chuan khuwa mi hring cheng zong le an ran vul te chu a chim pil ta vek mai ani an tia chu tui chu kam le mai lovin dila a chang zui ta ni chu dil minga chuan palak dil an ti ta ni ome an ti chuan naupang ho chuan ngai nom ti tak chuan lo ngai thlain kha kanang trom kha han la khom ro le ni danga thawnthu dang chu kan la soi le don nia an ti chuan naupang ho po chuan an nang trom khom chu putar hne na chuan pe in anin lam theu pan chuan an ho dar ta lianhrang te thian ho chuan chonhulam chu phul bo nan le buk lem sak nan hun an manga an buk lema chuan bailem te chuangin me cheno pangte po an tel ve nuala nu palema te in siamin puitling ti dan hriat ang chu an zir ve a tlaila malo ni chuan aral to na chuan zanin chu riak khomila kan riak khom khat le tolom le kan ina riak khomangu kapu kha thanthu kan soitir le don nia an ti chuan midang ho po chun lo phur ngang maya me cheno pangthen khat po chuan riak khom an chak thu chu lo soi ve in an lo rot ve nak hloma chumi zan chuan lianhrang ale thian te chu ral to na te na chuan an riak khom ta zan lama vokhanin nor ngek that chuan an mut chu akham hran lova zingkhowar ma dewa an rian in han hing der le ral to na nu han ngik fai ro chuan then khat chu ati hara ma se no pangai tu na tamwak lawon ni wangin tui tak chuan an mu hil le mai boka an mang chu a chetlang bokaniang anan tho meu chuan an thian te ke lo lu kham tok te ong phau ba ka lo mu te po anom toa zan lama la chuan an tong vai deuh reng boka ke lama lu lo da dai te pon oma an tal zong a lo voi tok la bo lo an thian te ngong a lo khan tok an om boka an mutira an mudan le khowar nu an mudan chu ain ang lo hle ani an puan pha po thlep thalem lo chuan an pom khom vel mai maya ti chuan mani in lam theu chu an pan ta sanga lianhrang a chuan zulom siam a rota anu le pa te hnena chuan zu siam dana zot ta chot maya anu chuan bu fai tanga zu chu siam ania zu siam chu fim khur taka siam ngai ni wangin bu fai tho khoma tuima puitling siam tir mai turin atia lianhrang chuan kanu zu thlum deuh min pek ang chi kha siam tir ka du ni engtin nge thlum de wain siam theya kapa te nang kha chu a khalu tu ka in ve du lawani a thlum chi nge khan siam ka du a han ti chuan anu chuan zu thlum chi chu zu fang ani chu bu ban lo chu khatiang khan a thlum ve ngai lawani a han ti chuan a thian te nen chuan bu ban chu an dil khom ta mei thai son tling chu bil tirin zu tho hun ngak lel tak chuan ni tin jing le tlaya mei thai nu in chu an pan sek to maya mei thai nu chuan a tuitling thatak om tura lo siam sakin
an man mo wanga kai tho mai ro chu tum chuang lo nakina an ma ni lom na tur tho ani ti hriain ninga zet chu alo saka anzu matanga ninga chuan jingkara lianhrang le ral to na chu mei thai pison tlingina chuan an kala mei thai nu chuan tlailama ain thei to tur thu lo hril chuan an hlim ngang mai chumini chuan daya nun chan chi rang zirin choma chu an tling tlale maya chon hulama chuan dai hnai kortea uchang le chak ai khor turin an liam lea ma taka hoin mei thai in lambok chuan pan le ta mei thai son tlingi chuan azu siam sak chuan choi thla fen thira chuan thi chuakin ananin hop chok liama a thlum tuian tin du to kharan tingang mai a fe tenen lam chuan an hop hroi maya mei thai nuin du to ri tura tin hu chuan an du to ve ta chuta le trong chu anin chu ta nak mai an chuak tur ta chuan pai deuh khatin an thian pathang lu ta phei chu kot kaya chuan han lo bara tlema lo tem du am deuh te chu an kal bulak lak mai then khat la chu an lo trap pur mai bok sia an mani to ka chuan an buai hle mai le chu khwa chu tun ma chuan zuk bual tin an threlar zok thina ma se akua cheng te chuan tlang phei khuwa tin an soi thin tlang phei khuai in som nga vel zet nin an lal sai ngura chuan a opa an khuwa hi mun nuam tak le tlang chung zol phei duai mai ania marlam chu tlang dang nena ain sut na kon nuam tak awma chimlamero chu tlang top chak le tlang a kham chuan a hual vek thungani marlama tang lo chuan lu khan awm lova kham kara chuan lu theina mun chu mun thum vela omma se mi pakhat tan po ven hne thei vekani thung lungkham em tur om lovin chung khan te chu olsam taka dai siamin an khar mai theya chuan dai siam na mun chu lam ramalo an nei kum chuan an kal kong ani ve thowa chulai chuan dai kong khar hi fel taka siamin fe hon hunung ten kong ka chu chung lama tang chuan uluk zet thian an hol kal thina chung lama tang an hong ani lo chuan kho chunga chuan lu har e mani marlam aram hla ve taka chuan ku kilal a oma mar chak lama chuan paiten ham chi khat lamjang lal chak le thil ti thei tak alal ve thunga ma se anin kar chu hlat em awangin anin ti boi ngai lem lo tin in kalpo na kongpo awm lo shrimani chaklam hla taka chuan sukte ho chu anom le thunga chimlamai ro chuan poi ho anom ve thungani seifa te chu anin thurwal that mawangin namdang chin lungfa an leido lo ni fo to te po chuan an ti buai ngai meu lova chuti lai chuan seifa te zinga thil ti thei ni in chu na wangin rol ralin anin vei fo mai thunga anin thurwal lai chuan tu ma ti buai tu nei lovin anom tlang theya chuti lain an ma ni kar lo khik tran ta ka chuan khosang te chuan mel man nga so thle mai an chan chin chuan an che vel lal dang te beng chu alo thleng ve zel sia runan to pha fo rengani tlang phei khuwa po ral muang takin thang khat lian zet chu an om towa an ramwal chin chu zau boka khothar kai ngai lovin chu khuwa chu ve na lo nuam bok nen rala ka him mawangin chulai hmuna chuan an om rei ta hle maya ramhla deuh an nei kum chuan bok an khaw mai thina bule balten tlan zo hnuah khuwa chuan an le mai thin ani an khaw mun chuan a zir boka inzali vel zet po adol zawang ti turani an khaw kham choi chu tuia thata wangin a fura thalin tui har satla an nei ngai hek lo nikhat chu fawang lain zanria chum hun vela hian lianhranga pa rang chuna thian pa lai hanga chu thlabar le man mo zet mai chuan khuwa aron tlan luta lalin lama chuan man mo zet chuan tlanin lo sai ngura hnena chuan thuthin thong tak mai chu ron thlen ta chu thu chuan kho chung churang taka fan chuak ngalin PASALTHA le valu pa tenen lo sai ngura ho chuan upa ho nen ron rel ngal tarap arap mai le
chu thu thin thong tak chu lai hanga tan chuan anun thlak thleng tu niang ti reng a hrelok bik lo sang chuan ale lai hanga te chu PASALTHA le sala thei tak an ni thina fawang lo kan pain an khosak lam kham nuaya an pahnih chuan an ni zui chuaka chuma vel zet lo an fan zung hnuwa chon hulama chuan saka turte takin tiin in nga na hun turte an soifel hnu chuan an mani tumram lam ve pan chuan an in thena choma lam chu vaute hlimin thingchor te kuai thluin chang elte an kita chumi hnu chuan lai hanga chu a thian pa ne na in nga na hun turan ti lam pan chuan a kala chuti lai tak chuan silai ri hretatlat mai a thian pa chu nga pain midang ram kalan omanei nge rengin muang chang chuan thut hmuna siama reitok fanga nga hnu chuan angai chu thalo tan ta vio maya a thian pa chu anin nga na chuan ron lan ti reng ani tak lowa chuan thil chever chu don lo theini hek lo le ngai thalo zet chuan a thian pa te lo lam chu apan ta zoka chuta han ku krai rain tu ma chon tu nom tak lowa chuan angai chu a thalo hle to ani sang chuan a te lo lam chu panin thlam chu zuk thlenga asilai chu thlama chuan alo in tungzar maya aip te pui ro chu alo om lo thunga thlama tang chuan a hnu ma chu han chuin tuikhur lam pana hniak chau a hmu ta ka chuan thlawm fan thuak pa chuan vau tuikhur lam chu pan ta an tui choina vau tuikhur a thleng don trep ti chuan tuikhur kianga a thian pa lubunga lo let reng mai han hmu chuan a bing mup mai phim khur na reng anei to lo a thian pa chu aw chul chung chuan a pan thla chuta han ku nokin chon chi zia zang ani ta lo a thian pa chu lu nei lovin bok khup zong hian a lo mua an kuai zang thal chu a oma silai mulu na chu dam chu pui chi zia zang a lo ni lo a thlang loka a thian pa diar a chan ve don tuelo in chia chu lain a ngong thi sen chu na le a tak sa thi sen in a bul hu zui mai chu a theyang ang chuan a han khuwa thian pa iwamal vele enga nge min ko lo ni itan chuan ka om renga sin tiami tuiluang zoin engtin nge ti don tia in ngai tu buai tak chungin a han hoi wanga chuta asilai chu lek chuakin a han ka pa amu chu thun le sokin ral ho kalna nia hriat lam chu apan ta chot maya vau tui khurpia ram hnuai mei kan buana chuan an nimpal te chu alo pesel sul maya ram hnuai taka chuan an hnu chu chui har ang reng vio mai chu tian hnu chuya kal reng chuan a thian pa chu midang chuan an lo hmu mai don lo wangin a kotlai pui mai don chuan a hrele ta dewa man mo zet chuan let lein a thian pa ruang chu thlam lama mit tui sur zung chungin a pu chhota thlama chuan changel na khuin a thian pa silai chu putelin kholam chu apan santa tlang phei mi pui te chuan tlang awin ruang lak turom thu an aw chuan tunge tina nin zo supa tlangwa le pathloi inom rem chang te ba ka pawh te po chu ip te puya puan akin chem tum le silai ba ka then khat chuan fei te tho chu puin lalmua lampan chuan anin pel zut lom maya nula hola puan the sa kengin tui thol nen chuan an chuak sap boka tlema pawh palam le nutar lamero chuan lianhranga te in lam chu an lo pan ve thunga lal chuan chanchin tlang pui chu mi pui te hril hnu chuan mi pui ho po chu mi thin lama chuan an kal rem ta duaka tlangwa le PASALTHA te ro chu om khomuangin lai hanga chu an thil ton dan kim chang taka soi turin lal chuan a soma chuta lai hanga chuan a thil ton le an chet vel dan kim chang taka hril hnu chuan ruang la tur le atul ani chuan ral ho chu ngal turin valu pazik luai ho chuan an liam ta dia chutia an PASALTHA rang chuana khohar taka thlama ama chawalo mun han mu chuan an lai chu nangang mai
pasal tha lai hang le valupa zik loi ho chuan ral ho nu ma chu chian turin mi som vel zet chuan chuak ta midang ero chuan ruang chu lo buai puin an zinga pathloi fel tak zarual ho chuan ruang chu kholama chuan za takin an zon hong ta an kallama khana kalarem chan to lo wangin kham chu helin an khomar lama tang chuan an lu pui ta zo ka ko chua chuan reilo te handin puin mitam tak chuan puanin an lo khu hloma an pasal thathi ta chu mitin mai chuan an sun hle hlomani lungdo vuana lo tap bungoi ngoi te po mu turan oma lalnu sai reng pui chuan lianhranga nu chong lian ni tap hlei thelo chu ko pa han tra pui zet zong chulai hmuna mei chom ho mit tui chu a thlem chuak tam nge mai pasal tha rang chuna ruang chu tleiwar puin atuk chon hulama chuan an vui ta tlang phei khuwa chu angui hian angui rui mai chuti lai chuan valupa zik luai le a ho te ro chu an laron let lova an chanchin la hriat thei ni silo la le upa te po chuan an chanchin chu han ngai ven ruviau thin ma se chanchin ron thlen tur mel reng an lang silo ruang thlak thlenga an chanchin an hriat ta lawa chuan an hlo cham nge chuan an ngai towa heti lai hian lai hanga le valupa zik luai te chuan ma hruain nu ma om ang chu an chian pa zela pasal tha rang chuan chu awan duai hle nin an hria vaw kang ba ga chuan chungan mel ma te chu rei tak an thu to ti hriat tak hian anom na chu alo bel tlut to maya ral ho chuan chulai chun rem chang zongin an lo ngak reng ti chu a hriat the ni an nu ma tang chuan panga ba kan ni an ring lova an nu chu chui ngatin fawang le nip lai ni ba ka an man mo wangin an nu chu an thup lem lo boka an chui thei phian mai khoen laia thui takal chun tuma ma se khulo thim ta ka chuan chui thei ni to hek lo le an rin kal mop to maya luite tui tam ang reng tak an thlen chuan me cherenga po luikam tuian daina zon chu chiang takin alang thea ma se luiralan kaina chu an muzo tatlat lawani fing ni velai an thlang le chaklam anan zo ngial point an kaina lai om reng an thre thei lawa khovar enga zong le turin chulai hmuna chuan ralveng te thata ka indain an tluzal ta atu vartena chuan thawin nu ma chu anan zong lea an ralum te chu an nu ma mu tur om lovin an pilbo ta mia maya valupa zik luet lom lalutuk chu avir sek mai chutia an nu ma po akuang cherbo ta dayawang chuan an malam tlang dunga chuan a thei anga nu ma zon ni se an ti ta zoka ma se tlang dunga po chuan nu ma thing tak ngial po mu tur om lo nilenga nu man zon nu chuan an riana bok chuan anin mukhom lea mecher de siamin kholam chuan pan tangot mai ni khuan thlen chuan lalle upa te chuan an nu chui dan chanchin hriat an du wangin lal ina pasal tha lai hang le valupa zik luai chu an kota lal sai ngura chuan ral ho chu tian bo ta mai chu poyatin a pasal tha thi na phuba la theilawa anom chu alai na tak zeta ma se ti the nei bok silo arum le hak thina ral ho chu an van nei tak zetani chui thei ningat se kol kil thengrak po uman huamani ti po a hrethiama phuba le sailumange theilo ti ringot mai chu aril ruwa chuan om toni tu tengen ni ti tal chu hriat chu danom se ti hle maya ma se tu nari chuan han hriat chu ngai na chu om tlat silova abikin lai hanga chun ngai tu na mangna saviau mai an nu ma chian le turin luite na lama tang chuan ama chawin chumi tu chuan an nu lo na lam chu apan le ta luite nar hi khuwa tanga hnai te ania wangin luite chu rang tak chuan a po thla thui po kal ma chuan luite tanga mi panga vel kai na chu mutatlat mai le fing ni vela zo thla le nu chuan nu madang om tak lo wangin
chulaya anu thar mu chu a chui zui le ta zo ka siang bem khuwa chu lamzang khuwa anti boka an lal chu hau ka panin an khuwa hian pasal thale ram bachal khum luaya a oma an khuwa chon tu ma el phak ru lovin sale rala chuna chung nung lor lakani an lal hau ka pa po hian a du sakin an khuwa chuan ani aya in nga na tu dang hi anom chuang lo ti po hre chiang viau maya lal hau ka pa hi afingin angil neya mi har sale re theite ngai sakin mi chum chia te po achom dol pe hle mai mitin mai chuan lal ni ma se an nelin a kiang om chu nuam an ti e ma lamjang khuwa chuan lal khonga pol tak ani renga mi kom thein a khuwa po paite khuwa chuan kholian pol takani ma se khum loe chu lalina lo du sak tak dewa chuan acha poin mi te po chuan hel chang nga ta viau maya ani chau nilavin anau khen thanga te po chuan an u theina chuangin midang han nek sal chu nuam an ti tran ta viau mai nikhat chu wa san lak lai tak hian khen thanga chuan siang bem khuwa an kho pachak le zaidam ve tak mai mitin maina an ngai nat patrong tam lo tak za ena lo en per po lo ze diam to chu a u ming that na chuangin awa sak ngot maya son khat vela van man tawng tia chuan za ena lo en tur po chu lo thlengin za ena chuan zaidam le thatak khian khen thang ka per ze khai mureng om sia ka hau lai kher lo wa chu le iwa du ni point thatak soi mai turania ileng lo po ni lo wa ka per ze na kheri lo wa thi kalom lo khop mai an ti chuan khen thanga chuan kalo wa na tura peri lo ze pani kha mundang lo zong le mai ro ka du na lai ni chuan ka wa mai lo na ka min chu boi te tu mani nge a kham phei zong ni ho palange o alo ti zek maya za ena chuan chu tiang te min han ti chu le i tho sa kai ka hrebik lo i du chuan han tum chin la ti nia zaido takin kalo enani thu ka hril chea dan ba kai len na chan tur hi ka hrelo ve tina lo chang ve ta khau maya khen thanga chuan chu ti ni le chem senin soi felila ni mai lom ti le chem lek chunga za ena lam ron pan chu ruala zaina po chuan chu ti tak maya ama musit tu chu lo en liam mai maya tum bik lo apur chung hatin aipte tang chuan alo wa chem hriam zet mai chu phorin alo ma chon ve ta in ro sak pa chuan akyang vela mau pum chuan chok mokin nuba mun tiat zet tur chu reilo te chuna wat eng ta duai maya khen thanga chu zam de uma se alo tong tam to wangin in lam le chu a hre hle maya chempui nen chuan anin ma chon taran mai le chuta zaena in ring lo lai nia hriat chu a bo ta pop maya ma se zaena chu alo in ring na samai sia aron bo chu rang takalo personin khen thanga chemron vai lo bum chu khen thanga po pai nok mai chuti lai chuan zaena chu lo ding fel le a toin khen thanga po rang taka in her remin zaena chu sa fu nge tum chuan aron bo le ta zaena chuan tha tak taka tum tia hria taka chuan om mai tum bik lo chutiang taka musit tu chu ani ni pui atum ta ni khen thanga chuan ron bo le pa chuan adar sa thlaka tume moti mai tur hian zaena ko ki zon vela chuan aron sa tabur maya ma se zaena chu lo tol son lovin achem chuan alo in danga khen thanga na kutalak le ma si chuan adula chuan lo tlo vakin khen thanga chu nunglama chuan painok nokin maubula chuan ain pal thluta chuta le zaena mau fik hriam tak maya chuan ain dot ta hlau mai le mau chuan a hnungzang ru bul se ta chuan thilin sir zong dewa thluni boka a thin chu mau bul chuan a thil tlang zok mai chuta hanmel orin a chat thla zui ta zaena chuan a din mun chu thadona hriat lo wangin arang taka in siamin atlan ho ta wanga
anin po lut lovin lalin lam chu apan ta zo ka an lalpa le khon bol te chun zu lo in lai lain chuti lai tak chun kong khar chu ron in hong rokin por phung hian za ena chu ron lut rok maya engma soilo chuan lal sut pui chu vuan ta chot mai a mel porzet mai le meng buai noi mai chu lo thirin amala chu akhur deuh der boka han biak mai chi poni mel lo hle mai ameng arui ani bere lal chuan thilom zia chuman ngalin ekai lungai reng su kasut puiron vuan tu te chu ka ang chunga omin thamuang takin kom tir thin ania eng thil nge ni ta le thaphang reng su tuna chuni him tonia tin alo chona pazai dam le mi poi soi ngai lo za ena te angin lal sut puan vuan ani chuan ti palemo lo thei lo thilani chu an ring ngal veka chuta za ena chu aha dam ta deuh boka amit meng po chuan ngairon ole toin damdup hian lalpa tual ka thatani tin khen thangane na anin ma chon dan zong chu asoi chuak ta lal haw ka pachu han ngoi wangin awan poi em ve o au khum lo e chon phubaron la ka tum nge don ani chu pasal thani wangin ka du sakna po adong tam na ro e chu chaponan mangin a chung te thlengin midang nek nan an manga hun rei taka tang khan he tiang thil hi a thlen ka lo hlau thong to re ngani engponi se tuna chu ni him to e in thu boi chu kalal in ron thlen ma sa ni la chuan he tiang thil hi a thleng lo tur ania ma se atur lui ve deuh che ni mela in su mahar khopang le a han ti chuan lalupamin mang che na chuan lalpa apoite zong ani hi ma se du lo zong thil hi thlen chang om le thina siam that theini to hek lo le min luling te hi chuan zirtir nan don chang hi om fo thina ikuale tuite himnan ke ni chuan to thlengin kan puyang che tin lal chu lo thlamuan ve le chonga upadang te po chuan zaena thil ton chu oman ti thu le athil tia chuan du thlan tur dang om lo ti chu an soi ve sapa chumi hnu chuan tlangau pa chu tirin khen thanga chung te chu thilom dan hril turin an tia chumi hnuwa tlangau pa chu khen thanga ruang la tura au ngal turin an ti boka tlangau pa po churang taka chuak ngalin an rin lok ang nge chuan tlangau pa kholaya au mek lai chuan lalin lampana in ro sari chu an hreta khum luai in ro sa chu a au na sange mai lalin lam chu ron pan zelin lalin chung ron lut ngam chi silo hian lalpa kanal chunga kuthlak tu chu rang takin ron chuate nungtla kanilo engang poini lal sut pui chu vuan ro se a him pha don chuang lo ani pian ni ni khat thi ni khat a tu le ni chuan ka thi chil lo mai nge kanau nun na la tu chuan alu zuarani ka mu rualin mi thikhuwa kaliam tir ve ngal don ti hi lo hriala minon peloni chuan itan po poi theng ti hriang che tin ain ro saku kuk maya ladeu taka tang chuan naupang le mei chi te chuan an lo en ve thap hloma chuta lal chu upa tanen chuan lo chuakin lalpa chuan khum loi chu changfal hian a han mela khum loi englai nge I chunga hian thil thalo ka ti to a chuti tak maya kalal na za lo turin ilaka hian eng thil nge ka ti he khuai ka thut khuani chung chuan tun ma tanga kalo ti to thin hi ka ti dang lam don lawani itan chuan a nang ti po ka hrie ma se kalal sut puiron vuan tu te hi engmi poni se hum him hi ka ti turani chu nang poni hria zaena hi ikun mor poini khoi turani lo I khoi don ani chuan ke hi min paltlang phot angayang ani chuan a ti tur a ti towa a chan tur po thil dom takani lo thla te thlenga ka boya om hi thil nuam tak ani ringam ni chu a chan tur ani chuti rualin anunero ka hum hi mangaya tuna hian hola
phim takin in ngai tu te khai he thil ti mana rul na tur hi arit ve to kani lungoi tum sham te khai a han ti ta ka chuan khum loi po chun soi tur van ta viu maya ama hria tok lek chuan han riat nuwa nuain kan chung ko chunga hetiang ti du tu hi adam rei karem ti lawani chu wangin athil tin chiram ram tur hian kala soi sak hopang tin ala ang tun maya lalupamin mang china po chu loin rol vein khum loi ngun takin ngai tuala tuna za ena din mun hi ichunga po thleng the ni ti hriain he thil hi tun ma tanga kan lo ti thin dan ania chu wangin I thua thil kal tlang pui ni chuan nangma le in chung ko tan khan thil poi taka thleng the ni lalsut pui vuan tu te chu lalbo en ni to ti hriala ikut zalai lo khoi vengot turan ni lawania lalne na in kar hi ti chelo shamang che alo ti vele ta ka chuan khum loe chu phun nuwa chungin akal kiang ve ta ole ti khan bung khat na chu lo du tok photila naktuk zana bung ni na nen kan lo kir le don nia